tun lai khovel boi zia chu a hretu te vek kan ni a zoram le then umram tenen lam kan boi mup mai zong ani hi nam thli pui atle tur thu le nampum harna alo then tur thu te mizoram dan tur kum sangkhat zakwa somrup panga somriat pakhat atanga somkwa pali thlenga puzalian thanga hena pathian in larna puzalian thanga in larna mu te po ti ila asual om love aziang ang hian kan chir mayanga Manipur chungchang alo soilok te hi atop thleng lo ngai thlek turin kan som chewni tin puzalian thanga hi mission foundation movement bongkona executive secretary in aomme kani mizoram le nam chungchang mu trum khatna mizoram machon tur chu mang an na le thi na le room na ram chu kum sangkhat zakwa somruk panga january tha hian zan khat chu kamang lama mi pani avar veka in thuam thapani ve nei te hi chim lama tangin anon thok phei ka mu a an mel atha in an duom hle maya kabul anon tho thlen hun tur chu ngak hlel takin kalo thi renga nakin dewa chuan ka omna anon thok thleng ta a kabula anon truma pakhat zok chuan local la meron naite lau su la zam hek suang che chungnung beratir ko te kan ni thil eng emo kan lo en ti rang che ti in min lo kova hre ang reng tak chak boxi lau de boxi in an ma ni chu kalova pana an ni chuan ti hian tlang sang taka kan hruayang chenga in ram le mi puiten an ton nge turte kalo hrilin kan lo ko mu don che ani i mu huna po lau su la trap suang che i thil mu le hriat tur te hi mathei lovin alo thleng nge don si kan dolovang mitam tak an thi anga mang an na nasa tak tra na room na chan na tin reng in la hriat ngai haulo in ma chon nge tur chu kan en tir don che ani a ngong tur thi na ril tram na chiao vong na bo na le rap thak tin reng chu i mu anga nangero chu i thilovang hun tiam aral ma lo chuan thi na lo na in hek na le mang an na chuan atom don si chewa heram ma khosang ata to in ta na pek ram in ro chan chunga nge hian chung ni ta chu alo thleng don ani a rei arial lovanga kutchak taka chuan abula tanga atop thlengin ahum hemang che ram le mi pui ta chuan hun khat le hun chan ve chung in tuarang chumin hnuwa rem na kailona in kalanga abul tran na tur chu keini min en lovin atir tu le apetu lalpa chu en tlat angche ipian ma ata to inu pum chung re nga I om ma a nam te ta na tir ko arwat inisia tu na ikalang le ti in kaban ding le veilama min kaya anni pani chuan min lo lai tata kadin na ata ram lai lia tlang sang tak pakhat ding lu chu kan pan ta a tlanga chuan ke alonin chak takin kan kala lei kan rap zeu chau ni in ka hria reilo te a tlang chhip mun nuam le thoving tak mai chu kan thleng ta a ama a mi betu nilo zok chuan ti hian min han hrila marlam hoin ding la thil lo lang tur chu mu mai nei hau lovin en la thli rang che chuti chungin imit po I khap hau tur anilo iril ru zong le I chak na zong in ngai tuang che milo tia ti chuan an soi angin marlam hoin kadinga anni pani chu kading lam khochak lam sira le kavei lam khothlang lam sira dingin min lo lai tata en ro le anti ve le kahma zon chu kalo thira tho thei na chiau rivol vol le an na tho rap thak tak chu min hruai tu te chuan min hril anga marlam ka thlir tran tir lai chuan mi bethin tu pakhat zok chuan I bengin ngai thala I mitin van lambo ruak zau tak mai chu en masala clear tele milo tia ati angin ngun takin ka bengin ka ngai tha van sang taka khian richiau vung thir khonrik ang maya rivung chiau vung chu ka ria chu tiang ri chu kala hrengai haulo
atak mu thei si lo ri chuan kathin a thong ema chuti lai chuan an ni chuan ri chiao vung I riat tak kha thlo theina chi khat lo thlok ri ani a ramlai lia te chak lama te le chim lama te ngei chuan mang an na le chiat na ron thlen tu te chu an ni lau su la zam hek suang che tuna iti samit nge khan van lam khithli ro le milo ti a asoi angin ngun takin van dum pol ri lam chu kathlir ta atak I mu thei to em ti in milo zota ke chuan o ka mu thei ta e khai tho theina an ni pathum lai an ni a pali an ni zo ke ti in kalo changa atak ka mu ta ka chuan ka tirila ka hlau na te chu akiang ta deuh dua kin ka ria chuti lai chuan an tho zia chu en la chiat na le mang an na alo thlen tur chu lo thlirang che mu mai nei su la I thin lunga khung la nangma nge hian heng thil zong hi ichi te zinga ila puang don sia tam takin an ring lovanga an oi bok hek lovang mang che thu mai an la tiang amai ro chu mitam tak thin lunga ero in ram le in nam pum pui hi kata in ni ti le in kong zo tur tereng reng riat lok tir le mu lok tir zelin beng le mit nau te ka pe ka te chuan eng tik lai mai in ar khothim dain in kal ngai lo ani ti an riang chung mi te chu ka fa te an ni a ke an ma ni thlang tu le an roi tu an chen na tur ram kalo pe ka nge hian min fak tong thlir zel ro le ti in min lo hril mola chung thlo theina te chuan thui tak an thlo nu chuan kalo thlir zui zela an ma ni hril angin mit khap lo lekin kalo thlir ani chuta le thlo theina pani te chuan kan ram kho pui ber aizol kan lei Jerusalem tia kan lo chuan ve em chu an kap alta zuai maya thir hlum emoti mai turte an kap chuaka an malama le mong lama tangtein an lo kap chuak zuai maya mitam tak an tlan vel ruaya mang ang au thomin aron zuya chuti lai chuan enge ani hrelowa ennom en ang maya lo thlir mek tu tlang le mun sang zok atanga lo thlir tu te po an lo om thowa aizol khopui asua sam ang bokin chimlam khopui le chim chak dewa te po thlo theina te chuan chiat na le mang an na an lo thlen ve mek boka arap thlakin mu hreom kalo ti ema eng poi nge in khoi tak chule ti in kalo au chuak ta a Mizoram chu sipai hli rinan khat thlo theina ten chiat na le mang an na satak an thlen nu chuan min betu ve khan marlam bok thlir le te milo ti a chutia an soi anga marlam kan thlir le mek chuan motor chi sang kala mu ngai haulo atama tam mang kheng mai hian kan ram chung an lo lut meka ke akal tok an lo om boka makkati hle a sipai te chu khotina an lo inzar phara nakin dawa chuan sipai uniform le ral thuam chi sang nena in thuam te chu an lo ding tuar maya ka mu dan chuan sipai tin te dar le dar in si thap khopin Mizoram hi an lo din chua vekani thim mup khopa taman ni kalo chir dona ka chir theilowa tam takan ni sipai ma a in tarun pui mun tin le ram tina sipai inzar phap te chuan mi pui apuya noin an lo khal chuaka mun zol lo deu apia nga te an lo din tlar tir tuar maya ke ngei po chu in tlar zinga chuan kalo tel ve a kan tlara chuan alai tak vela kalo oma sipai te chuan mitin mai te chu ngun emin an lo endika thu an zota an midu te chu an mel alo thimmuk zela chung mai thimmuk apiang te chu mun le muna an lo kap hlum zela chuti lai chuan a check tu sipai te chuan kabul an ron thleng ve ta a engtin tak min ti ve angmo ti a kalo in ngai tu lai chuan min hruai tu pahnih te chuan kalu chung zona tang hian lau su nang chu I thilwang man le ti du da na te chuan a pelang che ril tramin I ombok hek lowang ti in min lo hrila kalo lom ema mak kalo te hle boka chuti lain kabul mayami te an han kap thlu zoi lai ka mu awang chuan ka tra a chuaka sipai te chu kalo hotak zetani
ti thei ero ka nei si lo mang an na chau lo chu be sei tur a om lo mani in le lo rau san na hun rap thak tak chu hun a local hreta mitam tak apui noin aram pum pui ta chu an lo boita sipain mani in le lo ata an hruai chuaka trap le room thomin athum ta chur maya mun san sana khal khomin mi pui ta chu mani khualawa an lo om ta hloma a then an lung lenga a then an trapa mani khuale in ngaya thlir le tu tam takan om boka engma ero an ti thei si lo mizorama kang mei rap thak taka chuak nakin dawa chuan khotam tak in le lo te chu sipai kalvel ten an lo hala alwa tu te chu an hnot chuaka tu ma rengin an lo dang thei lo nutam tak mang ang le pa chanin an in le lo sipai ten an hal kang lui lai lo thira lo trap tok an oma ke a thlir tu ngei po chuan rap thak kalo ti in sipai ho sul zele an che dan chuan min lo ti lungai ema kalo trap chuak hialani khuale in mai an hal lova ram lampo akang na sa hle a ram pumin mei kang na sa tak an tur ani bere mitirte thu oi lo ra chu min hruai tu pahni te thu oya kan rama chiat na le mang an na thi na le tra na le tor na lo thleng en le thlir tura min ti anga kalo thlir lai chuan ka thin lung le tharau chu arum ko kok ani ber mai an hne na chuan hetianga mang an na le chiat na hi tur tlak kan ni em ni kan tlem si kan ra thei si in ti top theilom ni ti in tra o tria win kalo nge na an ni ero chuan inu pum chunga i om ve ma dai hun khat ralta khan ka Zawlnei te kaltlang nge in ram le mi pui te kal siam dan tur hi kalo hriat tir to thina chuti chungin sa khorong bol tu le ram hruai tu ten an oilova an ring du heklo an mani chu an diriama an thlau tha a chu wangin an mani nam adin tu le he ram hruai thleng tu cheu hi mi ring lo ani chu wangin ram calcium hun room na le tra na kong thui tak kaltlangin hun an pot sei mai ani e ama ero chu ingen angin hun chan ve chung atan po toy ani ang lalpa chu i hnena a ome a thla thlam lawang che i hma ami te ang bukin i thu soi tur chu an oi lawang hruai tulu lul le beng tlalo takan ni nam lu lul le hoi kombol mang in ni sia ti in min changa an ni vek chuan tun trumatan chuan tok ri se heng thu te hi ahum taka chuan i puang chuak tur ani hun danga i hnena kan local leang zam lovin omang che rei arial lovang tia mi pechung zelin min kal santa ani mizoram chung chang muk ani dan pathian ni zan february ni riat sangkhat zakwa somriat pakhat ani a silong khopui dai fem zawai get anti bula in lua ho in ka oma kan nalama training kania mangmak tak mai kania chuta ka thil mu le hriat chu mizoram lo pian dan tur le om dan tur ani kamanga chuan mi pahni avar veka in thuam te hian kan ram lai li atlang sang taka milo hruaya a chipa kan lo oma khovel rampum pui thlir turin min lo ti a ka han thlir chuan khovel mun tin reng ka mu theya mu phak lo le mu mai reng ka nei lova leilet liam tenen lam ka lo mu veka mi hruai tu zinga pakhat chuan marlam hoin dingla in ram lo in din chhuwa dan tur le a om dan tur kan han hrilang che mi lo ti a an soi anga marlam hoya ka din nu chuan zoi muangin i ding lama tangin hoi kwal la i hoi kwal na tan tir i thlen le thlengin i mu chin top zela dum deuh rei in rin kwal zel chu ngun takin chin chiang che mi lo ti a ka hoi kwal zela ka mu chin top zela chuan thil dum deuh rei hian a in rin zela ka vir kwal top thlengin ti chuan alo in rin zom tabveka chumi hnuwa chuan chim top lam hoi turin mi lo ti le a chim top lam ka han en chuan thlo theina panhi hi in hlat deuh tak hian mar lam panin an lo pheya pakhat zok chu kachung zona lo phei tur ani a chak ta zok chu aron hnung le a an pahnih chuan bom pasari in ang thal
a thaw dan thumun vek an thlaka bom khu in a khu tak ram zong zong huam chung a chian thei nan ni china rindum deuh rai kalo mu to china zel khan alo pawng chuak ta veka angai na hrelowa ka en reng lai chuan an ni chuan rindum deuh rai kalna hnu zel aron pawng chuak chiang taka lo lang ta hop chin kha in ram ri ani e ti in milo rila tin ram in din fel theina tura in do na lo chuak tur le a ngong dan tur te thaw theina trum mun civil le sipai man tur bik te le in pum khatna lo chuak tur te mi en tirin min hril hloma chu zong zong zinga chuan soilan lo tur thil in thup pathum milo hrila chung te chu pakhatna ram rilung phum number te panina nam sipai te thaw theina trum mun pathum te le pathum na khopui chin chia na le a number te zep tlatur ti in milo hrila heng thil soifia lo tura thup tak ni lo thil dang te po chu ka fanu kum som le kum sari kum som pasari ani nu chau soi chuak tura ti kani awangin ka ngoi tarenga ti chuan february sangkhat zakwa somko pali alo thlen chuan mi then khat hnena a thoin ka soi lang ta a mi bik te hnena ka thil mu le hriat te chu nampum harna kamanga chuan ram lai li tlang sang tak maya hian kalodinga min hruai tu pani avar veka in thuam te singa pakhat chuan clear kwal turin milo hrila chumin hnuwa chim top lam kalo clear le a min ri tu tui pui zau tak chunga tang chuan thaw theina pani hi in hlat tak mai mar lam ron pan alo thlok phei ka muta a thlang ta jok chu alo masanal maya ka chung zon alo thlok phei tur ani a ngopui chhak arakan piala bom athlaka aporia ya aphak chin zong akhua mu tlang thei alo ni a aron thlok phei zela tui rial dung mual vum tlang zona hian bom dang ama ami ang buk athlaka aphak chin zong akhu le veka mu tlang thei ani a marlam apan zela chuti lain azona thlok tlang mai lovin khothlang lam hoin a thlok thla a zampui tlang dunga bom dang ama ami ang buk athlaka akhu phak chin zong akhua mu tlang thei ani a azon a thlok tlang to tur emo kati lain khochak lam hoin alo thlok chhole a ama a pen na zon aron thlen chho nu in marlam hoin a thlok le ta a senvon biala bom dang a thlak le a phak chin akhua a mu tlang thei ani ti chuan marlama mu phak lova a thlok tlang ta a tho theina masa jok a tho bo nu chuan mi betu khan tho theina nu hnung jok kha thlir le turin milo hrila ka han en chuan anu hnung jok po chuan falam le halkha inkar aron thleng ta a bom a thlak vele ta a bom thlak chu a masa jok ang thowani a phak tok a khuwa mu tlang thei alo ni a marlam panin a thlok zela tidim pia hreta bom dang a thlak le a ma ami ang bukin tin a thlok phei zela ram mar top lama bom dang a thlak le a khu chin zong a khu a mu tlang thei ani ti chuan thaw theina pani te chuan bom in ang mun sari laya an thlak ani bom thlak ani tak zia kha ka mu in angai na ka hrelowa mi petu kha ka han zota ani chuan khang bom te kha nam thlipui ani a huap chung zong zonga nam thlipui alo thok don ani ti in min lo hrila ti chuan nam thlipui chu alo thok tange ya ril ru le du na mun khat po in mi pui te chu anin buala bo ruak le ro rel na pakhat nuaya hlim takin an lo ho ta ani ti ka mu thei ta a ka lo lom hle a pani na ramlim cross phun thule indo na ti sen chuak ramlim nam thlipuin mi puite anoi hnu chuan in pakhata hian min lo hruai le a dokan pakhat bula thutna chuan ka thuta a ka hma a dokana chuan ramlim hi an ron phora chu tun din hmuna Mizoram state hi alo ni a chu ramlim ka en renglai chuan kan ram tia deuh thal emoti mai tur paruk dang an ron lak bela ka hma dokana omsa ramlim nen chuan an ron char som ta hloma phar zau tak alo ni ta a char zom lai chu a phel le mai ka hlawa wangin a nge le nge lo chin nan ka kutin ka lo khewa
chuti lai chuan kabulami chuan engkim chunga thunei tu thu achar tlat to ani awangin tu man an phel theilowang ti in min lo hrila ram limpum pui chu kadu angin an lo in bial that lo awangin kadu thu alo sam lo dewa in bial deuh tak ni se kalo ti hle a adung le awang chu a in chen lo wangin ka kut pha velam hian kalo te a aram wang lamin adung lam a chen lo chu ka kut pha velam bok che alo ni a ram ri chu tlang ram fai thachin se lakalin khochak lam zela chim zong in a pheya chim topa tuipui zau alo ni a chim top tuipui atanga kal zelin marlam hoin a pheile a marlam asut nu in chaklama akal chole a atira te na mar chakha asule chiani cross phun thu chumi nuwa chuan ram killia cross phun tur ani an lo ti a thom no ring nimeu si lo avar tak nimeu si lova in thuam te hian cross an ron kenga an ron ken lai chuan cross war lak te tak te alo ni a chung lama tanga han thlir po lang thei lei lama tanga han thlir po lat tak atanga lang thei tura phun tur alo ni a ram killia chuan an han phun ta a cross war lian tak chung lam le lam atang po lang thei alo ni ta a cross pali an phun ta ka chuan eng ma zia phal anilova abul deuh mai zela chuan ram rilung an lo phun zela lungphun chuan number alo nei zela ram ri lungphun number te ro chu soi phal lo an ti boka ti chuan kan ram chu cross a hung tlat alo ni ta ani markil chakami awa filor deuh bik le a mar thlang lam ami nen chuan anin pon le deuh viawa chim top khothlang ami le khochak top kilami te ro chu an lo in zone parallel deuh thu thung chu ram ro puina chu cross chu ani ti in milo hril boka in dona thisen chuak kan ram chu a in din fel theina turin thisenin alo muaka kan omna in atang chuan mi pahnih mi hruai tu te khan milo hruai chuaka mizoram pum pui hi kal chuak turin min lo hruai chuaka in atanga kan chuan hu chuan rampum khopui bera kan luta khopui lai li lai tak kan thlen chuan kakal zel du to lo ti in kalo hrila kakal zel du to lo na chan chu kangal rek thlengin thisen kalo daya min hruai tu te hena chuan hei bak chu kakal du to lo kal zel atul love a omzia ka hreto kalo ti a anni chuan chutia a omzia I hriat to chuan I du angin kan top mai aniang chu ti in min lo changa tin khopuya chuan in ral thuama in thuam te po ka hmu boka anni ero chu kan thisen zompui anni lova aram nei tu te an chok buaya mahse lalpa thlanten an mani chu an hne a churam ata chu an hnot chuak ta a tlem te ero chu an om zui ani mizoram om dan tur motor kong ramdung le fanga motor kong alo thur sunga chim le mar zongin kong pui pasari alo oma alai ta chu alian berin alo poi mo bera chu chuan marlam top atangin chim top ram tui pui asu ani tin khochak le khothlang zongin thur som le thur ni thur som pani in motor kong alo chuak buka rampum kilin te chu olsam taka in to po thei alo ni ta ani rail kong bungro thiar na le zinmi te tan mizorama rail kong alo oma pakhat chu mar thlang lama silchar atanga lo chuakin lengpui aron po a pakhat ero chuan falam le tidim in kara lokalin biate achuna tin khothlang lam atanga rail kong lokalin thenzol apoa nakin dewa chuan chimlam top tuipui atanga rail kong lo chuak le in luipui hrula marlam hoin alokal pheya khothlang lam alokal top na thenzol aron suwa tin khochak lamatanga local chuk top na biate atanga lo chuak le in thenzol buk aron suwa anin zom taloma anulama rampum khopui thlang lam lengpui muna top ta khan thenzol asuphei vele taboka tichuan mizoram chimle mar chakle thlang zongin rail kong thatak alo thur tasunga zinmi te anin sul pel zuta bungruale thildang
ram chung de chuale ram danga tanga local te chuan mi te hausak na aron thlen ta ani thlo theina tum hun ram danga tanga local thlo theina lian le te deuh tan leng puya tum hun lian takalo oma tin chim top lama ngopui chak ram rai thalaya tum hun dang alo om ve tapoka chu lova kho chak lama falam kenga tum hun dang alo om boka tum hun pathum te chu avain international airport alo ni a anzinga lengpui airport kha alianin alo ro pui berboka zinmi tele nulat langwal ten midang ram an thlenga midang ram mi ten kan ram anon tloa abo ruak nuam le mihring chenga te nung chang chuan anril ru alo ti hlima chen vering an dua phal an ni lem lova abi ka te lo chu kan ram thlo theina te chuan chin chiana tan lal arsi an lo nei hlom veka tin phong pui tlanga thlo theina te deuh tum na turin hun siam ani boka heng ba ka hian nam sipai te man tur bik thu ruk tum hun pathum kan rama an lo oma mahse ven himna thil ani awangin tarlan phal alo nilova a hun tika lo chuan pon lo tur an lo titlata tum thlengin thup alo ni tarenga a hun huna alang don ani radar le computer mun pui rampum ven himna le khol pui munatan phong pui tlang chuan nuai than alo ni a radar le computer mun pui alo ni ta a nam sipai ten an lua an venga nam dang le ram mi pui te van tlang tan lu thei alo ni lova lu ruk tum te chu tha in an lo oma an khol le chin chiana te po thup tlatani ko san le mi pui nam pum biak in kan rama chuan u naw ni hriat na thlifim alo tle a mi pui za somriat pasari zetten an u naw Israel te an poma Israel sarkar nen thuthung an lo siama henga te hian defense economic scientific research le agriculture te an lo thok hova arampum chuko ran pol khat liam taka in siamin mi pui za som pathum emo te ti lo chu an lo om khom taveka ril rum hun khatin pathian an lo fak theita a avaru pui em an mani thisena zong chuak tu du dan le kawmna om du lo te chu zoi ral tur an ni an lo ti a an ral tam tamek lai chu alo lang boka rampum puyatan ramlai li laya khopui alo dinga chu aizol alo ni a rampum pui khopui aizol a chuan nampum biak in central church an ti chu alo ding talo maya a om na mun chu sipai lam mol sir vana pa hol le dak in pui in kar mol thatak chu tlemin an lo rod niama chulai huna chuan biak in pui chu alo dinga biak in chu avar vekasak ani a tin biak in atang chuan leilon alo in do chhozui maya chuti chuan van alo tonga chukle chhozongin an lo in kalthel nuk maya an fakna hla chu van lama a chho muk renga khuang puile khuang te tenen lamin pathian an faka keipo kalo tel ve a van ram emo kan lo ti a kan hlim em ani ro rel na in pui khopui lai lia nampum biak in atanga chimlam motor kong pui tlak lama ro rel na in pui alo ding boka ro rel na in pui chu chhong ni asak ani a tin ro rel tu te po lalpa thlan mizo te an lo ni a ro rel na chu adin tu hne na hlan alo ni sia bokani adin na hun chu tu na assembly house lai nge ni in kalo mu a ro rel na chu ami te kota hlan ani a arampum chu lalpa ta alo ni ta ani mang chhong ni na India ram thendar na chu he ni riat February sangkhat zakwa somriat pakhat zana kamang hi chhong khat le chhong ni aumin a chhong khat na Mizoram dan tur mi mu tira a chhong ni na India ram le a che vel ram te dan tur anni ama ero chu sarkar na thok lai kan i awanga thian then khatten min hlo thon pui do awang tele ke ngei po film phur tul ria ka hriat awangin a chhong ni na thu phei hi chu ka soi lang tam ngam bik lo mi then khat mi tlem te hne na ero chuan India ram thendar ani dan tur hi tle mazong chau ka soi langani
a chhawng hnih na ka thil hmuh te chu hetiang hi ani pakhat na tuipui phone in ram a chim pil mi hruai tu te zinga pakhat chuan tuna khotlang lam hoin ding le la chuta hmar chhak lam thlerin chuta ram hmar lam kil lama chuta chim top ram lam thlir leng che nangma ni op tu ram hi tui so bel thlak ani dan tur le ator mabak chu ka en tir leng che hlau su la inti pachang che hlauna le khurna in aman boilu tuk lo nan che rem ruat tu chaka chu thlir zokang che min lo ti a chutia khotlang lam hoya ka thlir lai chuan tuipui zau em mai bengal tuipui chu chim lama tangin na satak mai hian aron phone lup maya in chhong sang tak tak ai jok fe hian aron ko phei bur maya lu hain katlu thel nge ani min ron chi mai dona ka hriat awangin kalo hlau hle maya chu tuipui phone rap thla tak chuan Bangladesh ramzau takte Bengal ramzau takte Assam ram le Tripura ram engemozat lai chu achim pilin kalo hmu'a tuipui phone in thong le khata chutianga thapui ron tho thut awang chuan mipui chhiar sen rual lo te chu mang an na le tra na in azui ngala tuipuin mi hring le ram le khuwa achim pil le asoi sak te chu chhiar sen rual an ni lova min betu te hna chuan top tir te u kan ram aron chim tel ve ange rap thak e mai ti in kalo ngen chiama an ni chuan tuipui phone in achim pil tak te le asoi sak ramzau tak le mi hring le thil dang reng te kha i hmule to ngai lovang tuipuin alem zo ta sia an pathian bantam tak nei le an chin chiana thladda tir ta chuan a chan chuak thei hek lovang kum khua atan ti boralin an om zo kang ti in min lo changa chuti ramzau tak mi hring tam tak khopui le ranvul le nung chatin reng te achim pil hnu chuan ke chuan kalathli reng thova chuta tuipui phone in achim pil tak bul hnaya mi pui sing tam tak te chuan marlam tlang ram le khochak lam tlang ram lama in hum him tumin an lo tlan dap nuai maya an khongai thak ti in ati ngai na ero ka shelova kalo leina em ani chumi hnu chuan an ni chuan lo en rengla ram lo piang tur in singsa chu thli ro le ti in min lo bia chutia ka en reng lai chuan Assam ram hi sat tha in Tripura ram te Bengal ram om chun tele Bangladesh ram tuipuin achim pil bak ram la om zong te chu pum khata in siamin ram hlom lian tak thada tir chin chiana ponzar khain an loading chuak ani ti ka hre theihin ka hmuta a mak kalo til he ani Manipur ram thendar na chu thada tir chin chiana pu ram alodin fel nu chuan min hruai tu te chuan in ram marlam thlirin thendar na lo lang le tur chu ngun takin en le ro le min lo ti le a an soi anga kan ram marlam ka thli reng lai chuan chung lama tang khian mi pahnih te an hrui keng lo chuk thla ka hmu a an ni mi betu te chuan chung mi pahnih te na keng tu te hna chuan kal ula song nam an pian lo na chul pom tu te min uire sam tu te ram so mun thuma vate ro ka khongai na an la hriat chhuat thei nan ero an cham tu ram tlem te chu rin sak ve ang cheu ti in an hrila chutia an biak hnu chuan te na keng tu te pani chuan Manipur ram chu an te na ken chuan an lo te a an varin fel sakta ani aram chim lam chu an then om ram a be tirin aram marlam enge moza chu marlam mi te hna an be tir boka an mani chanatan aram laya rin fel tak bial soi deu artui angmai hian an lo rin kol khung ani ti kawak mutheya mak kalo tiril ruhle a hetia Manipur ram an te ram tak awang le thada tir chin chiana nei ram loading ka hmu ta ka chuan mak ka ti in angai na ka hrelowa min betu kha achan le awang ka han zota inti ziange hetia India ram mipui ro rel na ram ro pui tia khovel hriathi thendar le ti danglam alo ni tak mai ti in kalo zota ani chuan ngai ro ngoila lo en mai te heram bantam tak nei siam chop pathian nei mi te nge hian
kamitir te du lovin an thata ipian ve ma kumzatam takliam to khan chung thil chu atheng to ani chu pa ka nang ni ka ro chan tan ka than he in ro chan ram atana in tha tu tele ka Zawlnei te manga kalo ti nge to hian mupui tha a ka hruai thlen ti nge hi tluk na le dal na siam sak tu te an ni sia ka ti daranga he ram hi thenlia ka pir daranga ani then sari thlengin ka sa thang kamit naute mi khoi sak to sia an pumpel hau lowang ti in milo changa ram markil a hek chimlam tuipui kam anging heti hun lai hian mi betu te khan mar thang lam kil top lam en la thlir le ro le ti in min bele a amiril ang chuan kalo thlir le vata chuta le ram mar top lubok lok luau mai chu mun hia ake taphuk maya ake them lian zok chuan rul puitar dragon anti chuan na puan zar nuaya a in them ta lo maya aram ke them te zok chu thlang lama alo bet tavu mai hian ka hmu boka ke chu lavin kalo tim choi choya ka kim kita daya chuti lai tak chuan mi betu pakhat zok chuan kalua miron soya chumi ve chuan tuna ram chim top lam tuipui kam chu thlir le ro le milo ti a asoi anga chim top tuipui kam ram ka thlir lai chuan tuipui kam zau em mai chim top ka hmu phak top lat taka tang chuan tuipui thachak na lom lir le zau em mai hian mar lam aron pan hluk maya clear kar tam tak te chu aron khua alo phei zela India chim top ram te po aron tuam hlupa relo te hnuwa chuan alo kalna chim lama atol phei le ta ru maya atuam ram chin chu an lo so bo mai boka mi betu chuan khang tui thachak na phone in akiam san tak so bo na ram te so siam fel le rin fel alaniang ti in min lo hril le a ke chuan a hena ram rin fel hun chu engtika nge ani anga eng mangin nge bantam tak nei ram chu thendarh le ti fel ani ang min khongai ta sa boka min hril ram ro o ti in kalo ngen chiama an ni chuan heng thil te hi ke ni I hena miron tir tu in ahun taka atiang in do na mangin heng thil hi alo la thlenganga heram ka hrem hun tur chu an pumpel haulowang tin heng bantam tak nei chibai muk tu tele thade tir chin chiana ponzar hnuai mi te ngei po hian ka thin urna tui so an in thena turin he khovel marlam ram tamjok khum var khum tu tele rul puitar ponzar nei tu te honen hian kalal than khopui thiang hlim lama chuan hrem turin ka hruai khom ni alo la thleng don ani chuti huna chuan ka thin urna tui so chu ka in tir theina turin ani ram te hi buat sain a mek ti in milo changa chutia mi biak zo chuan tu na chin hun chan veral le tika I hena kan local le anga chuti huna chuan kami te ko khom tur nam in u naute kalaron thil leng che ti in min trin san tari ani Mizoram lo pian dan pathian ni tuk February ni som pathum sangkhat zakwa som ko pali ani a tuk thon ai kham in khom kal hun ma in sitting room a ka thu a thok le khata Bible Israel te ramri thup pathianin alo soi kha alo langa chung te chu Deuteronomy bung som pakhat chang som ni pali le chang som ni panga Joshua bung khat chang li le chang nga thu in ke pha a in ra piang chu in ta ani anga thaler atang le Lebanon tlang atangin lui Euphrates lui atang chuan thanglam tui fin riat thlengin in ram ani ang in fara tu ram zonga chuan nangma ni tri na le hlauna ka tirang ti hi tin le khabuzil thok thu alo lang le a Zakaria bunga chang ni ami tin ani chuan ka hena enge I hmu le atia ke chuan ka changa le khabuzil thok duai ka hmu a adung tongsom ni ani a awang tongsom ani a ka ti a ti hi adot le a lal isu ngei thu soi alo lang le a chu hei hi ani mathai bung som ni pakhat chang som li pathum chu mi awang chuan pathian ram chu in hnen ata lak sak ani anga
ara chhuat tur nam hnena pek ani ang ti ka hril a cheu ti thu nen tin a khai khomna alo kal le a Israel mi te chu pathian in ram a pe a an ra chin zong atiama nima sela ramri atiam chin an rap zo phatalova thuthlung an bo chia a an hnena ta pathian ram chu sak ani a ra chhuat tur nam mizo Israel thar te hnena pek alo ni ta ani Israel te hnena pek alo tiam an ra chhuat phot chuan tun din hmuna an ram tiat pui chia Mizorama son alo ni a ramri asoi ang nge chuan an dap chuak vekani tun thlengin an la oma mingo ho te awangin thendarin an lo om chau thung alo ni a ti chuan Mizoram state chunga district council pathum mara lai le chakma district council lo pian chan tele Sinlung Hills Development Council lo pian chan le Tripura Tribal Development Council lo pian chan le adang lo piang le turte om chan le wang kalau hre ta a Mizoram lo pian dan tura pathian ruwa mannamak tak mai chu kum sangkha chukwa somriat pakhata ramlim le aramri te nampum harna lo thlen thu mi panin min lo ko mu le mi lo en tir te kha alo pian chuwa theina tura hun lo in her zela rambo ruak lo thleng te chu kalo mu fu theita ani mizo na thak chi sang sang te chu khochak lama chindun lui pui thlengin a in zar phar chowa chim lama tui pui zau thlengin tin mar lama ngai ban tlanga bang liamin mar chaka mizo na thak te lua chin tun din huna Manipur le Nagaland inrina sirotin an in zara mar thlang lama zampui tlang dung le hachek tlang dung thlengin mizo faten an rapin an lu vekani Tripura ram chung nimeka tlang mi te chuan him lo nia in riat na nein district council an ngiata kum sangkha zakwa som kwa akhan Tripura Tribal Development Council Sarkarin an lo siam sakta a Mizoram state nen inri chiani tin Mizoram state marlam unauten district council ngiatin ral thuam an leka kum sangkha zakwa somriat pakwa atanga beitanin September sangkha zakwa somkwa pali atangin Sarkarin Sinlung Hills Development Council siam an lo phalsak vele tabuka heng thil nam inti bing na nialang hi nipui te du dan ero chu ani hau lova ama ero chu pathian thil tum dan le arua manna thuk tak in thup ni inalang hrethiam lo ma ila tin kum sangkha jakwa somsari pahnia khan chim thlang lama chakma district council alo pianga nipui ten an enghel hle boka pathian thil tum dan alo ni ero chuan engun hle angai ome Mizoram state mar chakila council alo piang hian ra chuadang alaron nei le dona Manipur state chunga kan u naw mar ho ta chuan Manipur Sarkara council ran an langiat vele dona Mizoram state chunga thil lo om to an ri ta chi thikin chulova an pia Manipur state khochak lama om kan mizo pui kuki paite hote council ran pekin an om vele ang an ni ho phei chuan ral thuam nen state hill an ngiat ani chutiang zelin Manipur state chimthlang half long tlang dung lam mi te po council pek an lo ni vele don ani Mizoram state chimchak lama lai poi unaute halkha falam le tidim lamte paite ho tun din muna Myanmar Burma ramchuang om te po khan mizo na thak politics thilawanga sap hoten minlo thendar to nu te po an din mun siam that an lo ni anga an u naute thanglama mi tanen zum an la ni le ang heng zong a thlen theina turin nampum harna bom thak ani to kha ro rel na pakhat nuaya om tumin tran an la ho don ani Bangladesh ramchung nimeka kan u naw bom pang langrong miria khumi le adang te po an mani phak tok ang zelin ro rel na pek an niang ti chuan kan soi tak zong huam chunga u naw le chikatho sa phawin an lo thenda to teril ru le du na chu thukhat vuain nampum harna chuan atuang vek to don ani pum khatasiam an ni dan kan ram Mizorama indona rap thak tak alo omin
nam chak zok tera be in an omri phot dona chuti lain ram le mi pui ta din mun kim chang tak ati rata lalpa ruat ang zela thudon om to te zong zong po la khom ani anga khovel ro rel na ma chuan pharin a om don ani mizo mi pui te a hmalama kan soi tak rambung sang sang mi te nen du na thu mun siamin an thu chu khovel ro rel na in puya nge chuan pharin a omanga adik le dik lo po fi in a om bok don ani min op tu chin fel thei ani don lo awangin an hmasa jok po eng kimangen ani anga an nin thu om zong zong te chu ron phor chuakin ro rel na ma chuan an zawa ya en fi ani ang chu chu hei hi ani nampum ro rel tu chuan nampum du dana an chung chang in ziana zong zong an la khoma mingong le mi hang ten an ro rel na in puya an kol that apiang te chu phor tir an ni a nampum chanchin kim chang zong zong te chuan an za in chul khat chuak an ni le khovel ro rel na kholo awanga thendarh an ni zia alan fi tira chu thu chu India sarkar zo ani a mizo te an opdan kim chang le thuhlui zong zong te chu buk ani a afia na turin markil topa lalpa namruat mingo ro rel na in puya record te chu kevin no ro rel na in pui chuan thudik apuanga chuta chuan ram thar aloding ta ani chu ram ro pui chu cross chu ani a aram ri chu cross a hung tlatani a rem na le mon na chu a om to anga arin chan ber akul pui chu lalpa ani ang amen.